Hello, ka channel here to that's baile vekule mesa.skincare kania. Ole tunchuma chuanin hei min muang hian chokala maka ron chet ladona in base lo lam dei ni karenga tunchuma ka video to hi Japanese cotton cheesecake antiang chi kha ka ron siam don ni. Oh, tunchuma chuan skincare lo lam de cooking class kan nei don ani de ber vai chumo baking class te potila adik thei mai o me ti chuanin Japanese cotton cheesecake hi ka siam na mai ve to lu tu ka tlem kan story kan zep tel lo kanga 2016 ve khan ka siama ka zuar dei to ni chumo ka hral dei to ni chu ka siam kha chu tia vel chu nia he ka ni saka wangten siam thelo wanga lunga leng du khop me kan la zo fun fe lo ma se he kitchen lampang chu kan in pe tho khat to chu wang chuan a thei ve le ka ron siam le don ni ti chuanin Japanese cotton cheesecake ka shia chuan lo chuan a siam ma sapol hi ka ni ka ring ve de mizoram ma chuan mo Siam ma sapol kan hi ka ring tat timaila ka shebek chuang lawa ma se Siam ma sapol a zuar chuang ma sapol chu kan ni ve ka ring tat 2016 han ka siam to cake hi siam cake lampang hi siam nom ka tiatin do Chhangthawp lampang po ka siam to china chuanin lockdown cake hi chu ka siam ma sa zo ka cake pa ngai po ka bake tho ma se cake chei hi ka thiam lo lu to ka chuang chuan cake hi ka chei thiam lo a bake chu ka thiama a chei lampang hi ka ti lo thung ani chu mo ni chuan kal han soit le ta zelila cheesecake ka siam chawa chuan a hnuwa khan lockdown an roni chho ta kha khan enge Chhangthawp Chhangthawp siam lama khan hun kha ka mang le ta ni chumo Chhangthawp siam lampang kha ka be chho le ta ni chuan lockdown lai khan ka siam cha cha thei e tu te lo wanga le me tu te kha lo wang ve chu wang chuan pathian za la shal kha kal ve lu tu ka thlakata sing chuang lak lu te kha ka nei ve thina ni o chu kan soi ve me chu kan soi tel do na chan chu engpo hi tai matak le rinom taka chanim ngai da kan ti chuanin e zon tlak hi lo tling vek ti kha kan soi do chu ka ron zep tel ve lo kan ni chu ti chuanin Japanese cotton cheesecake enge kha ti chuan Japanese cotton cheesecake hi chu hetia kan ken po ting ll thei ka di fluffy ang chi kha ni ta ke ma hi chuanin cream tel lawa siam ama long to pa hi tui ka ti bera cream ka ron hmang don lo boka cream de chu top lo ti ni thona chunin cream ka ron hmang don lo hrim hrim ani chu chuanin thomno bal dala he kan seng ve hrim hrim anga hetiang lama tuite in lo om chuan ka siam dan hi simple tu ka in lo en don in lo zil chiang don dia uluk dewin ka siam lai te hi in lo ti don dia chuanin poi mo lu tu chu ke ma chuan hey professional kan ni lo kitchen scale hemi ate na hi apoi mo ka ti lu tu ka mo hi ka hmang thap man lo chuan engma ka ni lo ri stop kha ka du si lo chuanin hei ate na hinga ka don heta hianin atma sain ingredients kan soi le lo ka artu yang aya chuan chini dip angai hi ka grind chopa du thu sam chuan in ala dip lo ma se apoi to lo ka tia chuan butter hi unsalted mo butter pa ngai man tia chuan poi mo ber chu cream cheese kha poi mo ber ta ni hi tiang hi tui big ka tia ke ma chuan cheesecake siam nan chuan mo ti chuanin heta hianin bong hu te butter le cheesecake ta hianin bom te butter le cream cheese ka mix dona chuan chumi ma poi mo chu oven hi preheat nge tu ni chuan oven ka preheat don kan oven hi hlui do lek to a rei ve to mo tuna hian bake ka da to sa ma bake ka da nga chuan temperature hi ka cheesecake urna tur zat vel khanin ka tianga 150 vel hi tok vel fiau thina 120 to 115 kar vel an ka da nga chuan hi ka siam chung vel mi chaw panga vel khalo preheat turin ka da don ni ti chuan hi ka on ta ka te don ni ka thil tel tur za thimo ka ron soi zelanga cream cheese ka da ma sat peranga cream cheese gram som nga changa gram za vel ka hmanga nga
a tam lam hi chu kan du dan ani a thei vek o mani ei tu te ni boka tam chel trol khal chel trol tak deuh ngek ngok khian siamila tuin te ringa kan da tam deuh hle kange ti hian cheese kha ka tela alo pung ta zel ani chuma khu gram sin ania chuan os antia os hi chu american en mangna sa american home man tamani ta os hi mo grama ka da a chuan hi cheese ka tel zo to wangin butter ka tel le dona tian ka teranga o ti khan zero lo ni le don ta ni o ti khan zero lo ni le ta nga chuan butter kha ka tel anga a gram kha ronin abul tang enge cheese cream cheese ka tel chia tel to lo khan atharina ronin chu le don ni o kha kha ul samna cheese su ka da tha thei ta ti khan chuan butter hi ka tel ve lenga cheese kan tel tam dana zir khan adang hi tel mai tur ni ta intinan 50 grams vel cheese in lo man chuan butter hi 75 vel a to kanga mase to chu ka man tam deuh wangin tlep ka ti tam deuh nga fridge ha ka lo da bei ve deuh hlek ngai ni hi tlem ka ti liang 80 chaw wala ni kha kha o chuanin ege chhangthawp te pawh ka siam thin ka ti khamo bombol ani te ka siam ta khang te pawh kha ka man chuan tia channel a ron upload pa hian ron siam ka tumanga hun ka nei dan zin ma se in chef ka audience te chuanin ka boy chin zen chef ka audience te chuanin chu wang chuan enge i cooking lampang baking class lampang hi chu ka ron thi regu man don bi alo ne o khan butter kan zo butter hi kan lamang le don na kina chuan te na khan ka tit lenga chuan bo te ka tel don ni bo te hi 300 grams vel ka tel ni o he ti hi ni ta hi gas ha ka chuang tuila ka mix vek don ni oven po khu lo satran to a chuan hi kan lo alo melt a melt tu ha kan hak don ni ke min ka ti sang shet chinga sang du ka ti ngai chuang lo ma se ka lo da vo wangin cheese le butter hi a khal de hleka ka da sang de hlek shi don ni ten tia cho la ngai o chan chu a ut emo akan engemo a ut te pon yang chu mo ten kha hlawm ve a bikin butter te hey o he ti chon to mo ti don de tu pani o ti khan cream cheese te butter te le bong te chu ka mix ta chuanin tuna hian artui hi achung war chau lak to nia chuan kan whip don na chuan achung eng hi adanga kan tel le don thawa eng ma kha eng lo tu khom chu chu ka ron da sang da chen ka lo ti nual to ma se video a hen pani khan ve ka ton ti lang ve shim shima ka ti dan hi aro rem khop me lo en don ya ka kut ka ti hu ma sa don ma se achan ka kut ka ti hu na chan chu mo ka ti dan hi in lo en ngai che thiam in che ma yang achan chu tian ke chu hei kutin ka ti mai ta man ro ka mang lo ta kha kuta hu khan tlemin anal ve deu ni chu at inal le zol ta kha atla chuak ol sambi ke mem maya eng lawa kha awa ra khamo chuanin hemi artui hi am achung mu hi in da shenna khan in da shan khan ake reng tu ni lo ni ake chuan hemi hi nakina kan la whip don a cream ang khan kha cream ang khan ron chua khar sa to chena chu film khurangal tu gin lo she ve reng don ya o tuna mixer a hian ka artui var kha ka whisk kan tia chap trong chuan enge i a var turin
a creamy turin ka mix la hian ka her te don ni ti hian itian ka da phot don na ka her te ranga akar laka ka her te kar laka hian enge I chini hi ka pol zeu zeu don ni ti hian a ron cream chana ti hian mun thuma chena mun khat vel kha chini ka tel phot don ni chuan ka her tir le nga lang voi thuma te atel zo theya I chini hi ma se ke chuan ni voi ni nan ka tel zo mai don ni thumna tu ka du lo chuan ka tel full vek don lo ti hi ka da bangang ti hi vanilla hi ka tel keu don ni ati rim tui turin mo anwai he to viewin ka share tu na hian atok to nge tok to lo ke en don ni atok chuan ka ron suang atok dan asia dan tur kha ka ron sui don ni ti hi nia hepo hei adik viawe chuan hei hi a letling zonga buna engma bo thei lo to nia ti khan a ready ti kan share da tur chu hei hi a letling zong ken pon a bo thei lo hei a bo thei lo kha atok to ti na chuanin ei rong bol te mo hei a bigin mei che mai du ka in boy na sa thina tel nge mei sa bula kom na sa rong bol na mei hu in min em na sa nge min ur na sa ka mai du ka ti zol ten ti thina rong bol reng chuan ice cube kan len hnuaya kan da emo engo kan hua be mo ni lo chuan tui vo thi in zeu zeu tur ani tuna po hian lum ka ti to lu tu ka ke pon ke in don ni hei kan mix kha ni ta maida tenen hei kan mix phot ka chu zo a mix ngai zong zo kan mix zo hei le cream cheese ka kan mix chau don ani tuna hian cake a tel tur maida ka ti don maida hi gram somria ta changa zavel bor ka mang tambak don lawa maida deuh kha ka du don lawa cheesecake ani nang khan cheesecake kha ron vul tur ani chuan corn flour hi tel nge tur 25 grams vel angai don amo hei chu ka shilo me ka ten ka tel top me ang a koron khota ham me a mixing lampang kha kan ti to tak don na tuna kan lo mix don hei hei tlem ka ti photanga chuan artui hi tlem ka dale anga muthum vel ka mix phot don ni he ti hian ka mix le photanga ti khan ka tel le don ni chuan artui po ka tel zo vek tuang artui hi lo ke do mo ni ti hian hei hi voi khata ka tel vek don lawa mun thuma chena mun khatang vel lek ka tel don ni chuan uluk tewin ka mix don a hei hi mix uluk angai em mo mix chopol that kha ngai ni voi khane chu mix thavia wa voi hina ka ti lenga oven po alo in preheat zo che achum thum na chuan hei ta hen ka bun lu to zok don ani ai mix that thei dan bel kha ka du sia ri nain ka siam tam zek le ngal kan ei chau mai niang chu cake hi hemi egg white mo artui var ka te kan chaw phon le a cake ta ka hi mix hi uluk lutuk tur ani uluk angai lutuka poimo lutuka in lo mix thalawang ti kha hlo oma
lo ti pot lo ula mo chuan hei chu ka mix zo chu ni deuh deuh ra baking tray ka boi puyanga baking tray ka bot chenga chuan ka bake thei to don ne na chin khan butter kha a khal lu tu ka ti to khamo baking tray ka ready to a chuan ka oven vati lo hang ka da ka wa da ti zo chuan hei tray hi kina ka cake siam te a be lo nan a ban lo nan butter hian ka chul chhawk vek don ni chuan ti khanin lak chhuat te a lo nuam don ta kha poimo ve ve tuka tian hei chul mom ta hlap mai ni glow lu tuka bel khamo hei baking paper ten te parchment paper te pon te ka baking tray mil hian ka kat dona ale ling zo ka da hi ol sam lu tuka mo tian luk den lo en ula tian hei ka mang don ni hemi ti lai ang khamo chuan a bial shape khan tian a siam tuk lo ka tian a shape kha ka siam a chong ka kat le mai don ni lo bial ta ka ro ya ma se ka khat bial thiam khel lo mai the ya bial ve khop chon ka she hei cho ta ka pha don ni a pha thei che kha chon tok mai bial ke em po kha ngai chon lo a chon cake kha kan lo chung to thungang boro chuita khain boro kom hi ka du lo a tha lo cho hi ka mang don ni o boro ti en lo pai tur khan hei lo dai dan tur khan te ti la alangem rim ti ta sila tereng po ha tian oven ka da lu tanga chuan oven da lu hian thil dang pakhat ka tel le don la ul den lo en don nia o tian oven ka da lu tanga chuan ala zo lo tian lo phot se thil dang ka la le don na close for le hi ka tel don a urnan hian tui telanga ya chan chu along po hian a ur thei thawa ma se a ke ka kha a dry a ro deuh thina tia tuina a ur hian a hnong kha a om thina a ti hnong che boka e ti nuam bok ta ni chungo ti hian oven a ur thei turin om ta chuan temperature hi 120 vela ka ti phatanga chuan hi minute som ni tanga ni nga vel ka uranga chuan 150 atanga 118 ka ra minute som panga vel ka ur leng kuna chuan hi tiang ka ti photang kan oven hi ka hre chiang to lu tu ka aziak bo vek ma se ka hre vek tho aron tho cha to khop mai so ala min lo dewa achung so a ut ve de ti meang a uk ve a ut pon lo a brown aron brown ve de chatanga color kha ron uk de chatanga chuan kan du tok thei do ni tuna ero chuan ala min lo la pong chal chan cho temperature ka da sang dewa chuan hi tlemin ama 120 115 kara ka da ka apa 150 le 118 kara ka da aron pong ta thu mai he hi min chu ni deuh ti to rei lo te ka ti leng rei lo te tak moi to lu to ka kan la kwal ve lang tui don lu to ka rim la tui thum wang ti meang vanilla rim khamo ron rim tui wang ei cha kom to to pani ka du tok don haya ala zo che lo ma se ama ken hian amin to ti ka the chu wang chuan overdo kha ka hlau se overcook overbake te pon yang chumo overbake kha ka hlau chu wang chuan ka du tok to hri don ni kut kor hi ka lo dana ka hre to lo hi hian ka hmang ri dona ka la chhok thei em to ra kai nga ya hei ka bake zo ta i amin chat lo kan test du chuan toothpick hi kan langa tiang kan zu vi tanga hei aron fai han mai ni khatianga fai han kha chuanin a min to tina ala ron kai phel de noi chuan ala min lo tina chuanin kitchen towel hi tiang hi paper napkin hi ka manga a chunga chiat lo nan che chang hian kala chhuak don ni hei a phone tel tel ho in them
ha kan tum chu ne ko hi kan mang tang kai ve nge ko kan lo ne moi don ti don he a phone ha tel tel mai mai hi mo cute top hey hey a phone tel tel ta ni kha kan siam tum chu ni he te phone tel tel kha kan siam tum chu ni kan siam chuak thae tu na kan lo ei chinang atui don ge don lo ma na ka siam kha la tlu ke mo kum thum vel don chu ka siam to lo anga ka siam atang tlai te kan zai thang e chuan cheesecake hi mo ka zai main a min lai hian atui a min lai a min hlim hian a sat lai hian atui lu tuka chuan khatiang ani lo chuan zan khat vel fridge a ve ula ei ro idin sel lawang a creamy a ron creamy le zwala amat a texture kham ron creamy le zwala tui tuka tuna hi chuan in tlemin ala cake taste ve deuh don ni lo ei chinang ala nem deuh hleka kaman mo to sia zan rei to sia tlemin ala nem dewa duagin ala englo thei lo ni ma se he phone tel tel khawa phone tel tel kha chu om vek ta ni lo ei chinang atuil tuk ka soi kha chini ka tel tam lo a thum dan po ka du tok viau mai tuya tuilu tuk ti khanin cheesecake siam lang sin thiam to ka renga ka chanelin en changin in lo siam ve du di chuan lo siam ve ro moi khata at in ti huvek lo ni pon poi ti lo ula ti swal nok nok ta khaum ve themo kha in zirna zel ani kan ti swal zo kan thiam thei lo ni chu wang chuan lo siam ve nge ro tuilu tuk ka channel te mi lo subscribe pa ka video te mi lo like ka mi lo share sak zel tu ke chong le chawa video le pe ka kai le chu don ne